ai zola tangin zana kan chuak chawa pirini chaka elai hmun ah hian kan riaka chuan zing kan thawa motor te kan hanin start a kal leh wang dawn ani champhai lam panin zing kan thaw hmal tu lova ni lo tang sang to khop maya motor sa chho don riau maya tu sang theng tu chuan kong hi chhozar ui tak mai ani a kan chho ngar don ani temperature ero ren chho ve deuh ko nga yang te long o plan san te sak lung bia mai ke chu ni danga chuan ka temperature hi sang thin khop maya thian te ni na han tlan po hian temperature awang hian an rual hian ka tlan hlei thei thin lawa amar chu mani khan fan stand kha kan zom seya a sei chi kan manga chuan radiator le fan kha ain nai talu tu ka engine ni vel chi akara ke pa oma tuna hi chuanin som riat he thleng thei do shima tan po nu me ha dam thaka khal bo ri lu thamon thak me mani ma ka chuanin overheat don zel maya tun tumero chu ha dam deuhin ka zin ve theya anuam khop mai fang pam kan nu chho tre pani tuna hian tun ma po kan lai kong nuam ti thin kha ni shima a leilung hi a tha ni karing helai kong hi kong huya po khan a zo nuam lai hi ni tlat zel me helai hi in ba ka tui hok luang dum tu te om lem lo boka tuna po hianin atlo po la ni karing khop me helai chho hi anoi ji chho dia mai rian pa bi zetan maron hruaya nung lama non zui zela kong laka har sana tok te kanom lawa pathian zara chuang takin kal zela kan lom hle mai kan kong pui hi he tiang anga zo nuam vek hi
ani hun kan ngak hlel lutuka an sarkar hian huwa thal chhawanga engangin nge kawng hi siam dawn an lo thlir zelanga video te pawh kan la zelanga sarkar demna lam ni loin a chhia tha a fakna lam pawh ni se tiran zel kan tum dawn ani fang pam kan thleng dawn ta helai hi truck din na tura kawng siam tu ten an ruam manani anuam em maya kawng hi kawng sir ton tonah hianin din theina zau tak mai an siama helai munah hian kan ding ha chaw le lok dawn ani Sole. Fang pamatangin kan suak sawa tuna hian kuchung kan lut dawn ani kong zau nuam to a kuchung kong nero alo lat sakim chia lo dewa amai ro churei tak siam tu chom to lo ve kong zau chou duai to mai ni ifang ano peleta tuna hian dulte kan pan me ka dulte to lovin dulte thlen hmain kong a peng do na kong peng thuam nuam em mai kan thleng chho dawn ani aron thleng chho te a Zorza Bizeta Muanga Biga Mito ngai sanga mi fel zuin lo Heng kimta du te peng atangin an suak le ta mangaya te a muanga Zorsa Bizeta Sanga nung bera ka kalbe tung doon ni tunari chuan an kong siam hin nuam khop mai ama ro chu a chiat huna hena hu purom dawn ani a chuk lai hi a chuk em maya a chho lai pawh chu ti bokin a chho le a azal theiang bera an zon chu ni ve photanga a chiat hun mol a hena hreom dawn ani kong hlui khana hreom jok ngei dawn ani
vàng bầu ruột nắng sâu ni bốc cá bầu ruột tiếng hình độ em mày à nên ai takin alum lawa kan kalni hi phụ riau mấy không lâu thà bốc nè tuần din muna chuan Mizoram kong sim sima sampai kong hi tran nuam ber ani kan ring ani Zera. Đây à. Ruai tu ber fan belt chat pal tlat maya kong chau lai kan tan lai te ni lawa si ome maro chu hei spare kan ne ya kan thak do na ni tahi a driver tu pa off road lui pai that na ni hei pai ngot lawa pai that na Engine cover á. Phải à? Cái này miệng nó có thể phân biệt. chặt hi mu tu lo mem Ôi hiếng mày cân lệ thì tại fan belt kan thak zo kan kal zela đầu pem kan suak sâu tre đầu pem hi ve lama oma ding lama sar tui pem ve la thung ani quý đầu pem kan suak sâu don ta mà không lâu ngoài reng lâu pha ani á kol kula changa pe nga so te pokal thi khani a una chuan ai oi atangin so ti po nai le zo zo in an kal thei to na ve na ma pi lo pe nga na ma so ti pe nga ni kong siam thar te ni boka tlan la nuam khop me tan po sot ni le champhai kal thin ka motor te pe chuan da kali da ka nga le kan thleng thei to a motor lian tan po sin kong nuam zo kan zo thei pha to a that rei lo lak ero chuan som non em ani kol kul pong hlui kan po tha tre pe suk de ngarang ania thì thur tan chuan man mo lu tuk a thei lawa motor te ta ne ro chuan a san na em om lo nan kal zum theya eni ro chuan heng chuk chho te hi min ti muang tu ani thina amai ro chu pong thana na chu a ha dam thaka a thamon thak boka motor a rim lo boka anon big em ani tuna hian ko pul lampong hi kan po sata a tiang chuam una kong lo lang ve lampang mi ko pul lampan na kong
concrete ani a helai chuk thla hi a chuk ve khop mai a rồi mua mình còn tổn thả đi a minute ra lồng sim zero mix cho mà giống tất cả thế nên hết tay giả nó lang thủy nữa nè nó lang lại mol mol mai hay là mà hiền hiền nên lung ruột tắc cần nè khôn người khôn người à mà hi cái sùng quốc công an này tụi nó sẽ nói chứ sùng rục bạc này quên cái cá bò tâm nhiều tiệt rồi tâm biết dấu mèo mồi nè alo mò mè an bo ro phurte kan han an lot fel huwa zana kan ho thale ngala kalkonga kan hun man dan tlem lo thlir sak le ram ru o
kan holam hi dul te penga kan riak le a thu zinga aizol kan pan ne ta ni Lâm à? nghe ta hả Chắc ai? nêu con sợ đơn em có liền gì Đúng liền cho khóc rồi Hãy liền cho tất cả này subscribe giặc nghị cho mẹ te kan bazar zon huin ai zo lam kan panama nin tluang takin kan thleng le thewa in hruaina pathian nen alom thu kan soimal molani min lo thlir sak tu te zawai chunga lom thu kan soya next video a kong sira kan ei rong bol te le baira bia kan chet vel na hrang te ron da le kan tumang tun tan chuan bye bye phot ule mino like ula mino subscribe theu don ya Pasat itaka pasat trước mới à, passport về. Tôi nói là thôi, demand